kan channel lo thlir thin tu te in zawai chunga lom thu kan soye comment lama India ram chanchin ronti vela ti te oma kan ram chanchin hi kan chhuah ve renga Chanchinthar he tama kan thut kim seng bik lovani theito pero ron chhuah zel kan tumanga in lo thlir chhun zom zel don nia tun tumpo hi ti dan pa ngai te in khothlang lama tang hian bulin tran le phot teng u Texas in Biden admin an khin thu tang hian o niang tun election a khan Donald Trump a khan 52.1% vote mu in Texas a hian a chaka election fraud chungchang a po khan Supreme Court of the United States a state minga zual ko chhuna ni bok Donald Trump a thlop tu zinga chuan state hoisen ber kan ti theyang chu an putramatana an hoisen na chu Donald Trump a chhuah nu po in atok mai bik lo ani hi Joe Biden a chu nithum or chu White House ala thu chungin executive order som thum zet a chhuah to a nikhata executive order som zel a chu angani chu na tho turatam atiang ngein file a ming sign ringot po na nei tham ani hi lang Biden a executive order lang sar deuh te chu video masa khan kan soi thuak to a transgender te thlawanga ho na po hian soya lo vet don khop mai executive order pakhat ramdang mi dan lova omte no chuana chungchang Trump admin in a lo pom to suit le thua Texas state chuan dan kalani ti in a khing let ngal chata president order hi an khing ne do ni mani Trump admin khan US dan lova omte chu no chhuah mai turan ni ti in executive order alo chhuah to a he order hi Biden admin chuan nizatal lahman lo ni se andu ani US a pem lu dan immigration law an man mek chu Biden a chuan suit adu boka abultan nan executive order a chhuah ngal ani ma se Texas state chuan executive order hi an pom lo na samai federal le state sarkar in rem na paljut na ni ti in Texas Federal District Court a lawsuit an thelut ve mia mai Texas thunei tu te chuan dan ding lai suit le ringot hi athak na tha om chuan silo chuan Texas state tan chiat na satak siam that thei to lo tur a thlen ngal don ani anti Department of Homeland Security chuan Texas malak na hi engman la chang let lo Department of Homeland Security President Joe Biden a acting secretary David Pekoski chuan January ni somni khan memorandum a chhuah ngala US khole tuini na nei lo te no chhuah chu cholsan ri turin order chhuah he thu pek hian ramdang mi rigra pachet na in nam noi le rin hlel kai te thlengin huama awmzia ber chu Biden admin hian tuma US atang hian no chhuah ri lo tur ti in thu pek a siam ti nani Texas lawsuit hian Department of Homeland Security acting secretary thu pekin dan dik tak mangaram dang mi fin fia te thlenga hum atum hi ado dal hlea Homeland Security le Texas state in rem na an lo siam to abo chia Texas state hi an hret hiam phalo engang har sat na nge ato don ti po an hrelo antiani Texas lawsuit helu tu Texas Attorney General Ken Paxton chuan Department of Homeland Security acting secretary memorandum hi dan kalani tia puang turin le he order hi man thelo tura dang turin federal court chu ange nani Texas Attorney General Ken Paxton thuchwa ti hian a inzia ka Biden admin hian Texas state le US rampum puitan har satna siam atuma chungzinga pakhat chu Department of Homeland Security chu Federal Immigration Law bo chia a Department of Homeland Security le Texas in rem na thuthlung palzu ta tum hini kan state hian US ramri cyber kan veng hima Department of Homeland Security hian dan chak taka man lo chuan state mi te le dan keng ko tu te menti boy hle don ani he executive order hi dan kalania a hlo om hle bokani ati ti chuan putrama chanchina lut lengo January ni som ni panga Trump impeachment Senate phar ani don Senate minority leader atanga majority leader ron ni chhota Chuck Schumer chuan Trump impeachment article chu thotan ni khian
Senate phar tumani ati House Speaker Nancy Pelosi kabia photan ni khian impeachment article hi phar ani tur thumin thril skumar chonati Senate Majority Leader thusoi nu lok hian Pelosi po tongchuakin Trump impeachment article hi House atangin Senate January ni som ni panga hian son ani to ang ati ve bok US Constitutional Law expert tam tak chuan President hlui laka impeachment kalpui tum hi thil thei lovani anti ve thunga chuti chungchuan Democrats te hian Donald Trump chunga phubalak hi andu ngoi ani ber hi Senate Minority Leader Mitch McConnell chuan impeachment trial hi February thla thlengati khotlai adua hi Trump legal team te tan in buat saina hun siam sakadu wang nia soyani Texas Republican Senator John Cornyn chuan elsen takin ti hian alo soi vea President po ni to lo paithlak tum na bak eng na ma kan thok lovang ti in Democrats te malak na chu adu lo khle thu soi Khawvel University thaber zingami Harvard Law Professor Emeritus Alan Dershowitz chuan former president impeached tum na hi dan kalani thu alo soi to a ani hi Trump impeachment trial masa a din saktu kha ani nge The Wall Street Journal hemi chungchang hi ti hian aziaka tuna chuan Donald Trump hi khwale tuipa nga yani to impeachment danin a huam to lo wangin Senate hian a hnol mayang chu US dan pui hi achiang thokhat hle impeachment wangin president hi office atangin paithlak theiani mase atam manzo nuwa ni lovin tin impeachment dan hian office atanga paithlak ba ka huam tel lo bok atiani Senate Majority Leader Chuck Schumer ro chuan president hlui impeach hi dan kalani na omlo alo ti ve thung Senate in impeachment trial hi felfai takin ti sual nei lovina kalpuyanga trial nei zo ani huna Senator ten thutluk nan siamanga Donald Trump khan US laka helna achok chuak anti chuan an thlop mayang ati dan mita tanga en chuan president hlui impeach na tur hi dan a omlova mase dan siam tu ten dan siam na hmuna an rel meu chuan han soi vak ngai na om don lovani US Supreme Court a zual ko le mai angai don ani ber hi Mizo tam takin Joe Biden admin kan du lo chan chu an liberal an thiang zaw lutuk kan ti wanga ni ber ome India ram kan thlir chuan Biden adu lo tu te hian RSS BJP in zomna kan hel deuh veka Joe Biden appoint RSS le BJP ideology hi athlop bik lo hle ni hei hi thilmak ani ran lo India rama chuan BJP hi conservative an nia thiang zaw Biden admin chuan liberal lam zel athlopang ti hi ring photila Joe Biden chuan Indian American somni zet meichia som pathum telin a admina ni na poimo a cheltira heng zingami patni te chu Rashtriya Siam Sevak Sang RSS le BJP te ne na inzomna an nei wangin an nol le Sonal Shah le Amit Jani hi Indian American mi som ni Biden an athan chhuah zinga an telvea masian chui chian nuwa nol an ni le tani Obama admin po khan he thilawang tho hian he mi te pani hi alo nar to bok Sonal Shah pa hi Biden Unity Task Force alo telve to a RSS poll pakhat ekal vidya laya din tule BJP USA poll pakhata president ni laya nia heiwang hena fanuna tor pha ta ani berhi Amit Jani an hnol chanero chiang taka hriat ala niri lo Indian American zinga nira tanden chuan din mun sang berlo in Director of the White House Office of Management and Budget achel mek Joe Biden hian BJP RSS ideology hi adu lova US le India in lai China siam thadu view ma se conservative le liberal hi anin ngai marin omlo hle mai India ram chunga modi le ho te chet dan hian US le India in lai China hi thui tak arhil don ani Indian Christian tamzokin Joe Biden hi du lo view maila sarkar khalngil theitur chuan liberal tak Biden admin hi athazok ma ome America khu
conservative view turin kan du nina langa mase tribal nam aming maya Christian ve tok te hi kan conservative lemlo nina ngai thayania kan tunlai in chaina tamzok phei hi chu kan nam nun zedik nena inzom na nei mang to lote an ni deuh nuai hloma kan cho e dan kanin khom dan le kanin chei dan thleng hian kan thiang zau em ani zok hi kan nam nuna kan bet tatlat lo helai te hi ngai tu zu yangai hle mai inti ve lo mo Donald Trump kha kumli chung zet in Paihthlakna ei ruk na le boina siam tu atanga aram le Khawvel tan har sat na bak eng ma nu chia lo ti in Iran president chuan Donald Trump a thla na thu cha alo soi ve president huai sen aron lala US president masati ang buka vo zam thei ani ringin Iran chuan ko mo an bol vela an general Qasem Soleimani phei kha chuan US sipai te kha asai por fova mase Trump admin chu a khau pa ngai na khowa Iran nuclear deal chungchang adin na tol so na tum tatlat lo Iran chuan sanction na tak atok boka US laka hel kha andu ngoi ani mase Iran lama tang turin Khawvel ram hroi tu ma an tong chuak ngam talovani kha Donald Trump chuan Iran general Soleimani le nuclear scientist Mohsen Fakhrizadeh atha sak mi maya phubalak tum view mase voin thlengin Iran chet na kan la hrelem lo January 30 khan Donald Trump chu tha an vawa athi ngei tur thu te kha an soi tak na in thu om zenei lo Iran hroi tu te chu mumangram soi ching zoram politician then khate ang mayan ni ti alang chuak ta zo kani kha an ngam lo ber president Donald Trump an White House an chu san chia mai chu US Democrats mi le sa te ai ma in Iran khu an lom zo hial ome Iran nuclear deal tia kan soi fo kha Obama admin hunlai sang ni le som panga a siam ni in Joe Biden-a vice president ni lai khani kha Iran nuclear agreement kha Donald Trump chuan thatok lovin a hria a inrem na zi ang lovin Iran chu a beita mol maya sang ni le som pariata chuan Iran nuclear deal po chu a hnol ta nge ni kha Iran lom zong tak mayin Biden-a Secretary of State Antony Blinken chu tong chuak ngala Trump policy khan Iran chu hlo omzo ka siam ani an tikhera enge mo hlo omzok na chu ni don ni Iran nuclear siam tuber an top scientist an tha saka President Trump kha ache fu viau khan kan lo hrezok vek khania a englai hinge moni a hlo omzok na chan clear to ten comment lama inon tui ni don ni o Blinken a soidan chuan Biden admin hian Iran nuclear agreement kum sang ni le som panga an zia to kha siam thar le atumani Biden a sarkar noya America rorel dan thar kan mu chho tan ta a America kal dan en hian Khawvel po hi ain herrem ve thin ati thei maya engtin nge Joe Biden a sarkar hian Khawvel hong chho don ni Joe Biden a chuan America ngor nging loi tur thil ati der tamaya Arorel masak bera border wall an siam lai ati top tir ngala na thok lai sing khat chuang zet chu na nei lovin anom pha a ti chuan XL pipeline siam lai po ti topin na thok sing khat le sang ni velin na an chan le ngal boka president ani khat na mi sing sari chuang na nei lovin a siam ngal pang maya US unemployment rate chu record break hopin aron ti sang dor tamayani Joe Biden a president ani ni khatna covid awanga thi po mi sang riat an chuang le der bok Joe Biden a order masaber zinga chuan mi pa ni si mei chi anga in ngai tlat transgender kan ti mai te chuan mei che sport an lu chil thei to ang ti in transgender te chuan mei che bedroom thlengin an mang thei to ang ti te in mei che tak ta na fair lo deu order siam ngal boka Middle East indo ti re kha Donald Trump kha na tuma sipai alak chu mek tepo Joe Biden a chuan ti top ngalin sipai tamzok dirlu atum boka ti chuan Muslim in thla pung chak lutuk te hian USA a hian majority an ni mai a hlo om to man ania mase Muslim pung zel tur kha Donald Trump an adang bet tlata Muslim ramtam takatanga USA lu khap na dan te siama
mase Joe Biden a chuan ani khatna he thil hi aron thiat ngal veka tuna hen million tam tak USA tlan lu tumin US an pan rui maya chuti anga tlan lu tum mek te chuan Joe Biden a chu a thuti ama ding het tur te in an vote khur mai ni naw ti tlak po dan anga pom mai ni lo sarkarin finance zel tur malak ngala tum bokani ome tria mai le athil ti tum dan le ti ngal dan te hi US a kau ran roi tu US Bishop Conference chuan na satakin an soi sel ngala an du vi mo kan ti kha lo du tak lo ni hi Joe Biden a chu sual setana du dan Khawvel ti pun lun tu ni theyan ngai hiala ni antichrist sort view don nge antichrist angin an mu view tipo a chiang hlei thei ri don lovani hi no pa in nei na abortion tiang chi le gender tiang chia Joe Biden a ngai dan hi poi anti khop maya Joe Biden a sarkar hi kauhan le pathian ring tu thate ta na nok hle ang ti hi an hlau hle ni atoi zonga soi chuan Trump admin policy le Biden a admin policy te hi chim le mar ang mai ni putramana alo yes kha Biden in hian aron no vekanga putramana ano kha Biden in hian aron yes char don an di ber hi hole clear tu tenin lo beng war pui kan bei sei le phote comment lama inon tuin hi le don nia